ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo thlir saka min lo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule TIANHRANG than mung somriat le pakhat na ziak tu Machhuana Hrahsel Liara chuan si zau khuwa hi khoswal ve tak an nia ma se ke ni ai ngot zongin khwalero an kol theya khwal point an palfo zoka pon lama tanga be ai chuan alu chila kan tum tak soi mai kha afu zo kangem ka hrethiam chi abik lo a han ti chuan rang vunga po chuan nie atha jok nge yang enge modai tama kan tal fowang le alo ti ve wat boka zakhup ale chalwunga chuan engma soilo ma sela an thian tengai dan chu an tro pui ve mai ani khotin boy zual lai are chhotana nu pui koi zo chho hun ni mekin khotai ma zual te phei chuan an zo ki mani hial to lo hla zual khwa te le tlema khotai ma lo deuh ten tlema zong an la bak ti lo chu kho rang nu pui koi zo hun ani khat ve reng to chu ti ruale ro chuan fura in tran chho do nai ti po hai ruala ni lo khotin ten fur ma nu koi zo hi an tumber ani thin renga ruwa puya han sura achang phei chuan nili ninga a tamte po chumlo chat lowaru atlak chang alo oma hetiang kara lo lampan ngai ni hi reuman ti ve ema anila taka furwa tui ahan tlaseka ruahan felvele thosi khoyami zozai nge ti tur khopin anvirle luai ta thina hei ngot po hi a reom ngiang rengani chua chapa wangwat alo tam to in dama phei chuan wangwat seitrial atam em thina wangwat hlaumi tan phei chuan hetiang hun hi zong areima ma thina ni lo lambu ni se alien to in thlai lam than du hun lai ani to kho cheng kara khua a han en zau lai in thlai la a lo lama an liam zau ti lo in lama an in khung hun lai ni a mi hnunga kol ek thai thin tero lo thei lovin lo lama an liam ngai thina hetianga mi ai tlai big ni hlau hian chung tin mai hi an tang sau thina ni fur tak ma nge hian rang lam wal te po in an ti tur chutlak wat an du ve boka kaizol khuwa an chua sana tangin zan ni an han mangrala atu ka chuak le in hemini chun wang lai takian si zau khuwa chu an kai thei don to ani an mazona khom chu alang thei ei lova liara chuan khoilama tangma in alang thei lo lu popangai a han tia tlang theng thonuam angreng taka chuan handing khom train wal upa ai kunga chuan ole kan hnai hle to ti a hriata tua thingan lang na mun po kan thleng tran ni in alang film khur tlang ila nun chan lo ram kan tum turani eng bo ruak nge kan ton don kan hresi lo tin muang chang chuan a han soi char ti chuan mong te hungin vai bel te chu an han chuwa an hmalam mun rang chu han thlir kualin chalwunga po chuan chik takin aram om dan te chu a han thlira heng lai a hian he mi te khoti chau lo po hi khuwa om nge yang atlang aremin ain zar phardan la afelsia an in polo wang mai zo kaniang tia han phun sapin rangwunga po chuan nie keipo kanau soi ang khan kan liam lo na lama tang khan liam ta ila kan khuwa po kan hnai zok le in karing alo ti ve poka chutia an thut thap lai chuan si zau khotlang thut lama chuan na tuar te rong thom an khetatlat maile ai kunga chuding ngal zokin wai boruak duom lo lam kan vaton le mel em ati lai tak chuan chengrang aron puak zui le dura chuta ring zeta au thom aron chuak zui ngala an omna atang chuan a hlat lo em awangin au thom po chu an khepha kani ma se thom chu are zui le ngal maka
amai ro chu re lo an lampan chuan thomaron om tatlat mai le an ni ho po chu rang takin an ding ngal suwa chuta pavalai tak han en mai po nun tluan mel zet hi thi phung hian aron lang hlol maya atum lo deva wal upa ai ku nga te aron muthut chu a phu chiang kher mai wal upa ai ku nga chuan ral kan ni love hlau tur la kan ni hek lo ti thuain chu pa nak thler le a rok bula thal fang lu na ku atanga thisen ron chuak pur mai pa ka aban puama chem muam ma sa thoina chu hai ruala ni lo chu pa chu ding chotin min ron u mani nang ni point in tor phang liam vat ro ke chuan helai a hian kalo chang nge a han tia ai ku nga bok chuan khai lo hnai la hadam ro khai kan omalom ati lai chuan thang lama tang chuan ro a thian te po kan that nual to pahni chi andam to ania tiri chu an khe chiang ta kheramai ma se tu na hetia ai ku nga te bula adin reng lai hian chu tiang khop chuan hliam tuar ma sela lau mel le zam mel ero apu hau lova a hliam tor han en chuan eng tia la tlan thei nge ti tur hi ani a tuara chel hle ti po a riat areng mai hetia aron tlan hi adoi zep wang ani lo ti po a chianga an mel ma ten a thian te om na laman pana wangin lo hruai koya chumi nuwa an hnung lama tanga vele atum ni inalang chalwunga chuan tunge ini kan khelova chu tiang bokin tunge kan ni la I hre hek lo I dikani phot chuan kan pui hre hau lo che ania rang lam pasal tha te hian midik kan hung chon ngai lo chu ti la in midik lo te la ka zong tha kan seng ngai lo vania khatiang a hliam tuar chung chuan I tan po che zui zel a har sa ang a lo ti ve thuaya chalwunga thu soya han hria chu chong sai lova mit meng chu adang lam ngal chiang kheramai rang lam pasal tha te mo rang wunga te u nau in ome mo chu a han ti ngala ai ku nga chuan kan om nge be seiro lo hnai la thilom zia han soi zung te ma se kan pasal tha soi ang khan I dik lovani chuan pui che kan tum hau lovania a han tia chong sai lova churon hnain chem tumbak engma man ruwa anei to lova si zau pasal tha ral kolaten an bor thut lai khan pakhat luwa asat arisoka ma se ama ngei po an hliam ve nuala wangin a chengrang a thlauta kha ania chun en lai ni sela lua chan to hialang eng tin emo aron pu chuak thei ram kha ani thilom zia zong soi man ni hek lo le chong sai lo wa chuan ka thian te po kha an thi vekang an duang chuan kan insat sok to mai ani ang chu si zau kho sual zia hi zong tlang tin hriat ani e buar chom lal van phunga tui liak kania min hrathiam ula ka thian te ngai vena ka kir le angai tin liam ngal mai chu a han tuma ma se rang wunga chuan ngoi te ruwa man na kan siam tlang ang chu mole ral ma chon donin khati rumin an man mo ngai love man mo luata che ta fel du lo zok thina nia a han ti chuan zakhupa chuan aram huldam doi alo balmol mola chong sai lo wa chu tuite han in tirin a hliam te chu an han boi puya chu ti lai chuan an thlang lama thom po chu are zui le ta tlok mai chu ta rang wunga chuan khaile muang changin har san na in to dan chu han soila chet kan la howang chu mole khati buan te chuan nuni hlo mai dona sin I thian te nunan hlo to ani theya an man po alo ni theye nang le zel an kuta yom chuan enge so tang eng kima to mai dona sin a han ti chuan chong sai lo wa chuan ni e ka thin rim luata engma kalo ngai to chang to lovani e ka tum dan tak chuan zuk pan le zuk sa buan mai sin kalo tum to ni e
kei hi buar chom lal fa pa chong sai lo vakania nimin pia mai kha kachung pui nu tur nen kan in hroi ni tur ania ma se kan in hroi ma chi zana khan si zau pasal tha te ron langin kachung pui nu tur chu anu le apa thatin an ru chuak ta ani a han ti ma sa te a midang ho chuan an lo en thap mai chuta tu te ti ber nge ti le engwanga ti nge kan hrelofa kan pasal tha te ral rel po ngak man lovin ka thian pali te nen kan ron liam zui ta ani ma se a ma dai atang to in si zau khua ten an be se ani ti kan hria ta wangin an ni bak an ni kan ring lova chu wangin kan ron zui tangota a po kan ron sual lo hle ani chun wang lai takin kan ron phak ti tia pakhat chu ka kap le top maya ma se mi somni don an lo ni reng mai nen reingial kan in nor nuwa ka thian te pahni ka chana an ni lampo then khatin sai nguri hruain an liam zui ta sela a thenin min lo dang poka ma se min lo dang tu te chu helin kan zui ta sela khulai a khuan ni zan khan kan phak le ta a bak chu in muang hi ani to mai engwang po in sai nguri hi ka chana ngai ani a zalen na tur ani don phot chuan nun po ka chan mai aniang chu a han tia a thin rim hle ani ti po a mela tang chuan a hiat kher mai wal upa ai kunga chuan ole keini point ti tur poimo tak kan neya kan pan tum khua po ai na nge ma se fib khur takin oniang sai nguri iti chu anunan lak sak don ha ulo ti achianga keini point kan lo tum dan thakin zan lama chet kan lang kan in chop nayanga i thian te po i chan vek to mai theye a han tia chong sai lo wa chuan keimani wangin nunin chan mayang kati ati lai chuan hlira chuan rang lam pasal tha chalwunga le rang wunga te u naw an omalom alo ti thuaya chong sai lo wa po chu a phur ta deuh sot ni hian alang chu tianga zan lama chet la zui tur chuan muang chang lu tuk si lo man mo khuruai si lovin si zau kholam pan tur chuan an in buat sai zui ta sanga ti chuan karlova chalwunga te chuan si zau kholam chu an pan zui ta phim khurangai ve poka buar chom lal fa pani se atuara chel hle na in hliamanga ema wangin aruk tak chuan ngai ven ngai ti an hailo chong sai lo wa chuan khulai te mai khukan in noina mun chu ani to phim khura tul viawang a han ti sapa chalwunga chuan kholam an pan diak to ania hei an thomare to e mai a han tia ni e pasal tharal kola khan mi tlan se to vak ai chuan an khua chu thlen thuai tha in a hresoka kholaman pan zui ta khani ruang pathum lai ngai sak hau lova lo let reng chu han bel chiang in chong sai lova chuan hei chu ka thian pa ni hi ma se khoya pakhat zok hi aw mang ti in a han hoi kuala ama ero chu a mu mai lo midang nun chan te ero si zau khomi te an ni thunga chalwunga chuan hnu chu han bi in an hnu om dan en hian kholama an liam na arei fu to mai a han tia kholam pan zel phot mayang tin kholam chu pan zui ngalin ruang po chu an boi pui zui tapik lova an liam zui vele ta ani ral kola te liam ta po an liam chak ang reng hle amai anaw te chu han enin kan lalpa thu kan han ti hlotling song a chuang hle ang cheu mi pali ngot kan in chana kha pahni phei chu kan mu zui talo nen min ron zui to po in ka ring lo a han ti chuan pakhat chuan pasal tha chong sai lova a om ti hrelovem ni kha lal fa palu lul zia kha I hai ta emoni le anun po chan don sela min ron zui emang a lo ti ngal vara ral kola chuan
min ron zui ta ani le enge poi an lu kan lo la manga ani mai lo a han ti bung nguta ral kola chuan khua han hnai photila mi so min in lo changa nga ka hovin he nu hi khua kan thlenang tin sai nguri biang no chek mai chu a han piai sak zawa sai nguri lo ner sok chu mel thra ati zual kheramai chuta kan lalpa kumbi tamlam to le ngal hanchin pharmai mai tan chuan iwa ui om ve mole a han ti supa sai nguri chuan engma soipo atum ve lem lova soima sela omzia nei hek lo le tong theilo ang mai chuan angoi tlok mai ani engwanga hetianga chet langot nge an ni ti hi pasal tharal kola tong kamatang hian riat theide uro ma sela achan bertur ero riat a har hle mai thunga ama zong poin si zawlal pa hian a unau pa kaizol lal ai ma ati that zok lalwan phunga hi athu hnuaya kuntir dan adap na sa hle kha ania ma se lalwan phunga la in a thalo lama reng a lo thurwal pui du der mai silo ma se ami tele midang ta na noksak na tur om lova zong a lo be chengai bik lova nang mi le sa nga zokin iti te chuan kan ti mai tur la ni a lo ti ve mai sela ma se ami te ta na poi tur nia a hriata ero in chem har hial po huamin a lo tang ve tlat zel maya chuchulal ro ngura huat ber po ni in alang khua tanga thom hriat phau lo mun tur om vel an han thlen chuan ral kola chuan ole nang ni panga hi helaya hian omula kan mi chan te ni se liam tuar an ni to kha an ron lang ta ani poin boy puyan ngai mang havin karing lo in chak dewa khian an ni panga hi an lo om ve thungang thom in hriat masak chuan kholam panin pakhat aron liam nga langa abak song nang mani pui turin an ron liamang tin lo sul hon hun oma chuan kholam pan chuan an liam san suita ani nataka chuan sai nguri kher hi song tu huat thu a soila hriat ni hek lo chu baka lu sei nula mel keu ber zinga soi hat phak alo ni ve bok net mual kil fanu ani chu thuran si zawal te tan han huat na ngot tur aom bik lafa ma se lal nei an nia lal baka pasal tha te thu zom alangai le sel net lal mai baka pasal tha te thu zom alangai le zela heti hun lai hian lu sei baka chidang te nun hi ache ve tak zet ani khua thim chul to tia chuan rang vunga te po an liam thui viau to mai si zawlam hian an hlau lo hle nge ni anga nula chu an thup hau lo maya zana ni phei chuan nula duangin a mu thei don to lova me cherla tien ngam ani don box si lo nen an khotlai pha deuh mai thei ani amai ro chu hlira le chong sai lova an om hlava an ni engkim hresa an lo ni pong nen an tan han boina tur a om lem love an liam thui tuala buar chom lal fa pa pen chu asot lo ta tel mai ni atuar na sa ve pokani alanga hliama tor mai baka kutan thlang na sa in apu chuarwala alum na nen atak sa chu na hlir hi ani ringot mai wal upa ai ku nga chuan lal fa pa in tharung hau lovin o izai nga in kan liam zelang a hantia chong sai lova chuan ka thae alo ti mai zel boxi mi tlom ngai mi dang te ti buai hre tak zong awani chiang em chutia an liam mek lai chuan buar chom kholama po an pasal tha hovin mi som zetin si zaw kholam chu an ron pan ve mek boka atir mai akhan hanrin hlel tur an khelofa tuna po an rin hlel ber chu si zaw an ni chialo ma se an lal fa pa te liam na hnu ma mu tura om mi wa wangin an ron sui tangotani pasal tha thang de la chuan kan lal fa pa te hian an sual mayangem ka ti deu
tinang nang chung chuan malam chu an ron pan ve sela ani nataka chuan midang te po hian si zau kho ho thil ti chu ani an ring chia lova ma se an lal fa pa ngai ven hrim po chu an ti mak mo ani awangin an liam tho chu angai reng ani tuna chuan si zau khuwa po chu an hnai khat ta viau mai chuta chalvunga rim hriat na thaset chuan engemaw rim a han hriat ta ka chuan ding lok ang o engpo ni se keile hlira hian kan han bi masateang min lo ngai chang ula a that karing a han tia walu pa ai kunga chuan pasal tha angai ceremony le alo ti vata chona po chuan ni e to sual te lo tok ta ula kan hreom der si lova min lo chang ru reng ani phei chuan an lo sai le top mayang cheu in kalsan tham kan om love a fu lo zo kang a ti lai chuan rang vunga chuan ngoi teu keima nen kan liam zo kang e chengrang kol lo chulal fa pa chawania ven thon tur te vak a om lovang aron ti ve ta ka chuan walu pa ai kunga chuan ole in pathumin liam phot mai teu zakhu pale hei lal fa pa baka chona tenen hian kan lo omanga eiterelin chofun kan lo buat sayange ma se film khur hle ang cheu a hantia film khur tul zia le kong engkima rang vunga te u naw dang lambik zia hai hau lo ma se thu han in cha po film khur thu zong lei koi hek lo le walu pa po chuan a han soi non le mai zo kani pen som ni vel an pen man tong ti a chuan rang vunga chuan chal vunga chu han enin engemaw hriat inem ni a han tia chal vunga chuan nei em hran lo ve si zau khuwa hian pasal thakhau an om ei lo po ani the ma se an che dan han enin nung lam veng ei lo chuan an om mai ka ring bik lo kho khat nula mel tha an ru chuaka an lal fa pa le akoi ten an zui ti an hriat nuwa ral veng in da lova an liam na chan tura om lo khuwa an thleng mana ni nga chuan dai lampo an veng phui hle ang ma se atira lal fa pa te chawin an uma an nila lo tu dai deuh vekin lal fa pa po kha che zui le thein an ring chi lo ani nge yang chu wangin zan tira zong dai po an veng hau lovanga ma se zan rea chuan an veng phui hle ang a han tia hlira chuan chalvunga chu fing hi a han ti khopa athu soi chu engma han hial tur omin a hrelo hlira chuan keipo chu kangai dan chi ani e ti in kalan han siam le leng len hun wang lai vel chuan chalvunga pen lai chu han ding le chotin meirim chu in hrevem a han ti chuan rang vunga po chuan a lo hreve thowa tlema ding lama chuan han tol hla devin meirim omna lam chu panzai an rel suita thui po an lakal le ma chuan thingvok pui kung lian zet bul mun zo la ya chuan si zawal panga te chuan meilo chemin an lo ai mek ani ti chu an va muta thuaya an ni point zan lai pel nu vela chau an ma ni ron tu te an omani point film khur ngai tura an ngai kha ania an rin dan ero a thel chiang hle mai nei po hi atir kha chuan an chem bi khau lova ma se ral ven ngai an la hriat miau lova fangin khowot nuai thu chor reng song a hre om mai lom tin an hual tok lek chuan an lo chem hi alo ni an chak lok an thom hriat phak theina chin vel tura chuan midang panga chu an om ve poka chalvunga chuan ka soi reng khamo min lo chang khop mai le daya po min lo chang le em chu wangin hlira nang kir le nal la keinin heng ho hi helin khuwa kan lo han bi chianga tuna zong an la film khurlua lovani so ma se zan rea chuan mei po so an de to don hau lovania tu emotal kho chung kan kai lo zongin buar chom lal fa pathu soi kha oi ngot chi ani pik lo
eng po tongila le lam thu chau hria tari ngal ngotte riam choi ngal ngotte hi afu luangai lovania walu pa ka rilla eng ki ma hre thiam ngal mayang buar chom lal fa pathu kha alo dikani chuan an pasal tha te po an ron hnai fu tong phim khurton hle ang cheu a hantia liara chuan in unau hian khua in kayang mo a hantiang ren rona rangvunga chuan o kan lo han belchian masak a thazo kang tuna liam ngal maila ala hlat lua lo khamo a hanti chuan liara po walu pa ai kunga te omna lampan chuan aliam zui tanal nala chuta rangvunga chuan kan hel ri phot a that mele a hanti sapa chalvunga chuan ni e ti dan ka ria lom tin akal ngal nala an u na wa zan thim hnuai an han liam zet zong an pui kheramai si zawal panga te omna chak chu an han thlenga an chak mai thom om po chu hrezui ngal zatin chalvunga chuan dai mai ni to amon le a han tia rangvunga chuan ka han chianange an ni ho khu engtin motal lo ti boyang che ti in aliam zui ta ngala rangvunga aliam hnu chuan thingvok pui kung omna zon chu chalvunga tan la hai rual anilova thingkung dang ai chuan alien zok fere ngani chuta lunga handap khoma lungsom ni chuang zet chu abula chuan handa khomin thingvok pui hnuaya si zawal te omna lama chuan avor thatanol mai avoi khat vor thak chuan thingvok pui kung chu afu ri fok maya reilova anni ho po chu an ri ngal haka ma se enga te vak an ngai suilo ama ero chu thun munan rem fel le chiatia chuan arwalin lung pathum ngot a han vor le eset chu si zawal te po chu an buai tan tanak mai chalvunga chuan lung chu avomin avom thlasui tamol mol maya pakhat chi pa tak phei chuan azuk fu nge ni ari chok maya anila athut mun son tum ding chuak tur chi alo ni pok ne leya chuan alet ngal tol maya athian te ho chu an ri sui tanak nak mai thingvok pui kung phena chuan an thian pa ruang chu pot phein tu te nge moni don le kan thian te bak an om si lova an ni hian min ron ti thaya ni khopang an ron che dan mai mai chu a thlak nge mai ti in an thinarim ve kheramai ma se an thian te ti ani ti chiang takin an rebik si lova o han chuangot zong a chi bik si lo chu ti lai chuan rangvunga po chalvunga ti dan chu hrelo ma se chalvunga chet lak dan chu alo tum dan ve tho alo nia rangvunga chuan si zawal te omna lama chuan lunga han vor thlata ur mai zong ani zong in chalvunga anga pakhat lek leka vor lovin avom thangal zot maya si zawal te chu an tlan chena satamai kholama tanga lung chu ron voman ya wangin ralti ni thein an rin lo baka ral ni se an thom an hrengei tur ani sia chaklama thoma wang chuan chalvunga po ranglutuk taka achem chu han phoin chaklam chu apan zui ngal sata a chakla lo te a si zawal te tlan dar mek thom chu a hre chiang kheramai khatia lungmuang taka thu khom kha ania chaklama mi te chuan me an det ve lem lova ma se rangvunga chuan an omna chu hai hek lo rangvunga lung vor thlak chu alian deuh boka tu ma phei zong del lo ma se an thut bial na laya tak aron tlak tak dota chuan tho ngal suawin an tol hlangal duak maya ma se lung chu ala ron tlak zela wangin an thian te omna lampan tum ni ngei tur pakhat chu man mo takin aron tlan thla chalvunga reng aron mulo chalvunga chu lo thu hniam zokin chu paron tlan thabuan buan lai chu abula lo thlen don chuan arang taka lo ding chuak zokin chu pa in aron tlan pel tur a ngong hnung lama chuan a han sa zui chor maya
ani la atlan lak lo ve bok nen malamalu wai nuang chung chuan pen som vel chu alatlana athlang dewa chuan atlu thazui tatnok mai chalvunga chuan asir lama thom omna lam chu ahan mel sui le ngala ma se are tamak mai thom hriat ngei tuma benga chit aran lai chuan a hnung maya chuan thingtang tliak ri rap thom a hreta thom a hriat rual chuan arang taka thu hniam ngal zokin adin na bula thing tuai chu tu emo chem chuan aron sa char maya chalvungan thut pa kong zon vela a chema han vai chaw ve ngal fuwa chuan ama sa tum tu pa puma tak mai chuan a han vai heng mai zo chu pa na tua rak rong chu le thlatop topin karlova rak zui tur a om talo tlema chalvunga lu chuan a taksa a kalsan ve thelani e ma se thom dang reng a om zui ta hau lo maya amma a thom hriat sa po khare makin are zui ta tlok mai le chuta kholam pana pen som vel a han pen le chuan hrangvunga chuan kanau I thamo ti in aron vuana tu emolu alo khai reng mai chalvunga chuan ka thae ma se zo na zo tu reng tu ma kan la kol lo thlat mai a han tia chutia an una wachet an han la dun ta chu midang an ngai lem lo kher mai inventon la an ngai box si lo an mel ma te tan song an nok sak hle ang le si zawal te ni se an infin mai theilova makti na le hlauna in an la khata tu te thil ti nge ni ang ti mol chu an la ngai tu ani chuti chung chuan film khur takin an inveng ve chuti chung chuan film khur takin an inveng ve rana panga ve om kha le lama pali le lama pahni chi an nita chalvunga te unau chuan thom an han ngai thla thoma re ta kheramai chuta kholam pan tuma an liam don chi atia chuan an pia fe a chuan thom an kheta tlat mai le chalvunga chuan kawa chianange nangin kholam pan la khuwa kan in mudon nia a han ti chuan hrangvunga po chu chak takin kholam pan chuan aliam sui tangala chalvunga po chuan thom omna lam chu apan sui ve sat boka chalvunga liam zel chuan in besar sar thom chu a hreta an mitha bang pahni te kha in mufu in kholam pan aliam an lo tum me khi alo nia kholam pan phota chanchin hril chu thazo ka hria in an thian an thlang lama om te po an zuk po du ta chia lovalo ni ole bung somriat le pakhat na chu tikhan alo top le ta bung somriat le pahni na min lo ngai thak sak le theu don nia